chanchin tra Matthaia ziak Bung Sawm le Pali na chumi lai tak chon lal heroda chon iswa chanchin cho lo hria a sia hlote hena chu baptist tu johana kha ni chu mithi zinga ta a thole ta zuknia chu vain chung thil ti theina chuan ama a thokani chu atia heroda chona una philippa nu pui herodia wangin johana chu hamana aphuara tadina alo khung to ani johana chona hena ani ina hi athiang lawe ati sakawangin tin johana chu ti hlumatum mi pui a hlawa zol naya an rota wangin nima sela heroda pian champhak ni chu alo thlinin herodi fanu chu alaya alama heroda chu atilom ta chumi wang chona dira piang peturin chechamin tiam ta tinani chuan anu fuin heta hian thlein baptist tu johana lu mi pero atia thinlal chu lungai ta nima sela athu tiam tele a chokil puite awang chuan pek tur thu a pe a ti chuan mi atira tanina johana lu chu atan tira tin alu chu thlengin an ron la a meicheno pang hnena chuan an pe a ani chuan anu hnena akal puita a tin zirti ta chuan arung chuan vahloma an phuma tin isuan vashila tin isuan chu a hriatin chu ta chu login thler hmuna akal hrangta a nima sel mi puite chuan an hriat vele khuwa tangte chuan ke akalin an zuita nima sela ani chuan vaw kama a chhuah chuan mi pui tam tak amua a khongai ema an dam lo te ati dama tin tlai lama lo ni in zirti ta chu a hnena an lo kala hei hi thler hmun ania khuwa po alo tlai ta si khuwa te kalin an ta nei tur an lei theina turin mi pui te hi kaltir ta che an tia yesoi ro chuan an hnena an kalbo ngai lo we nang manin ei tur peru atia tin an ni chuan an hnena heta changper panga le sanga pani chu kan nei ani an tia tin ani chuan heta kan hnena han la ro atia tin lo bet chunga thu turin mi pui te chu thu a pe a changper panga le sanga pani chu ala vanlam edin mala soma a phela changper te chu zirti te hnena a pe a tin zirti te chuan mi pui te hnena an pe a tin an vaian an aya an puar ta hloma anei bang noi po chu bom rang som le pani an rut khata ai tu te chu mai chele no pang tiam lovin patling hlir po sanga lai an nia tin mi pui te chu a thin tir vel chungin an akalma ra le lam malokal ma saturin zirti te chu longa a chuan lui tir tangala tin mi pui te chu a thin tir nuin tang trai turin tlanga chuan a han kal hranga tin tlai lama lo ni in chuta chuan ama chuwina omta long ero chu dilai taka om to a thli in ani ro zongin ani mawangin tui phone in a vora vurta thli in ani ro zonga ani mawangin tui phone in a vurta tin coffee a cha don line dil chunga kia kalin an hnen lam arn pana tin zirti ta chuan ama chu dil chunga kia kal an han hmu chuan mui thla ni so tin an thlaphanga hlavin an ap tawak maya nima sala isun an mani betanghala thabuang takinom ro kaima kan yelom lausu atia tin peteran a changa lalpa nangani chuan tui chunga I hnena kal lo kal thu mi pero atia tini chuan local ta che tia petero chu longa ta chuka isuan hnen lampanin tui chunga chuan ke na kala nima sala thlitle chu a hmuin a hlawa apil don tamaya lalpa min chandam ro tin a auta tin isuan aban tangala ama chu achela anhena nang rin tlem enga ngei rin hlele atia tin longa an chuan thli chu abang tamaya tin long om te chuan pathian fapa hilo ni tak zat hi ti nama chibeyan buka tin rale lam an ka chuan jenes rat ram khumwal an thlengta a tin chumi hmunami te chuan ama an hriat vele chumi kiang vel ram zong zonga chuan mi an tira damlo zong zong chu an hena an ron hroya tin apuan mortal de thei an dil chiama tin an dek piang chu an lo dam ta zela